Zin mite leh thil zir mitena an tlawh hmaih phal loh. Zin vei vak te hip em em tu sum tam tak lak luh nana an hman fo an lo hman thin. Colosseum chanchin hi in ngaithla dawn teh ang. Colosseum hi Rome khawpui laili taka awm niin Reggio Fort Templum Pacis Temple of Peace bula awm a ni a. Helai hmun hi thil zir mite, thil chhui mite, thil hlui chhui mite leh zin miten an tlawh tam em em a. A hmun hi an kal tawh rawm an kal tawh chuan an tlawh ngei ngei thin ti ila kan sawi sual awm lo ve. AD 70 atanga 72 chho vel khan Colosseum hi Vespasian a lalna leh thuneihna hnuaia sak tan a ni a. Hetih hun lai hi Jerusalem-a Judate Temple an va suasam chiam hnu kha a ni. A thut hmun hi hmun hniam zawl zau lai, Caelian, Esquilian leh Palatine Hills inkar awm a ni a. Kum zabi pahnihna BC hun lai khan helai hmun hi ngaw pik tak leh chenna hmun atan hman a ni. AD 64 khan Nero chuan a chenna hmun atan mei nasa tak hmangin a lo hal a, a lo suasam chiam a. A film ah pawh khan kan hmu theuh awm e. Hleihluak takin Domus Aurea chu a dil siam chawp kam velah chuan a sa a, heng bakah hian pavilion te, huan leh bathlar te chu a siam tel bawk a ni. Vespasian hian AD 80 khan a rokhawmtu aiawhtu Lal Titus nen an sa zo va. AD 81 atanga 90 inkar bawr vel khan Lal Domitian chuan siam that ngai lai te siam tha in a thawm tha zel bawk a. Anni pathum inkawp lal hming hi Flavian Dynasty tih a ni nghe nghe. He ennawm chhuahna hmun hawngtu hi Titus niin a hawn atanga ni za chhung chu infiamna hrang hrang he hmun Colosseum ah hian an nei nghe nghe a ni. Colosseum hi Rome lal hun laia ennawm chhuahna hmun a ni a. He hmunah hian gladiator te inbeih tir thin niin sum tam tak lak luh nan an lo hmang a, tin an salman te leh ramsa kawlh tak tak te an inbeih tir thin bawk. Drama lemchan chan nan te, thil tih pawimawhah mipui punkhawm nan atan te an hman ber a ni a, enawm chhuahna hmun pui lian ber a ni. Gladiator te inbeihnaah hian sum leng vak a tamin Sum tam tak inthapna a nasa hle a ni. He ennawm chhuahnaah hian Kristian tam tak te thisen a luang a, nunna tam tak lak a ni a. Mi tam tak chuan he hmun hi Kristiante martarna hmunah an sawi in Kristiante martarna hmun rapthlak ber niin an sawi a ni. Helai hmuna Kristian martar hmasa ber chu Saint Ignatius a ni a. Ignatius hi Antiochiai bishop niin AD 700 khan Rom lal Trajan chuan Kristianna hlipa Rom pathian pagan chu be turin a ti a. A biak duh loh chuan a thih a thih tur thu hi Trajan hian sawiin chutiang chuan a vo nasa em em a ni. Mahse Ignatius hian thih a thlang zawk a, Trajan chuan helai hmuna Kristian martar hmasa ber ni turin sakawlh a sehhlum tir a ni. A ruang hlawm tur awm lo khawpin sakawlh hian a taksa leh a ruh vel chu a ei chhe hneh hle mai a, a rukin a ruh them chu Antiokeia an thawn a ni. Helai hmuna martar zinga lar leh pakhata chu Saint Telemachus a ni a, Egypt rama puithiam niin Rome-ah hian a zin a. Telemachus hi gladiator hmang ennawm chhuahna leh Colosseum chhunga thil tenawm leh rapthlak tak tak an chhuah thin te hi tawp tura mipui tak mi mi pawimawh tak pakhat a ni a. Gladiator te inbeihna hmang ennawm an chhuah mek lai chuan Colosseum-ah chuan lutin ti tawp turin ring takin Colosseum atang chuan a au a. Mahse lunga den hlum turin amah chu an man phah ta a ni. Chutianga an den hlum tak hnu chuan Lal Honorius chuan gladiator hmanga ennawm chhuah leh inbeihna tih tawp a nih thu a chhuah zui ve ta nghal bawk a ni. Hetianga Kristiante tih duhdah a nghaisak hi Lal Nero chin chhuah a ni a. Helai hmun hi Kristiante tih duhdahna hmun leh suatna hmun ni mah se, Kristiante nen inzawmna thuk tak an nei a. Helai hmunah hian Kristiante chu khenbeh te, lunga den hlum te, sakawlh seh tir te vangin tam tak an thi a. Ramsa ang maia mipui tam tak hma a cheibawl an lo ni tawh thin a ni. Tunah phei chuan helai hmunah hian Kristian martar te hriat rengna turin Cross an phun tawh nghe nghe a. An Cross phunna lai chu an lalten thut nana an lo hmanna thinah tak mai Cross an phun a ni. Colosseum hi engtiang chiah lian nge kan tih chuan tunlai football club lar leh lian tak tak te zingah hian an stadium a mipui singriat len lohna hi tam tak a awm awm e. Chung ho ai chuan Colosseum hi a la lian zawk fe a, mipui singa atanga singriat thleng a len theih tur khawpa lian a ni. Colosseum sak nana an lung hman ringawt pawh hi a tam tham hle a, cubic meter sing khat lai an hmang a, char lovin an kilh khawm a, an kilhna perek ringawt pawh hi ton za thum lai a ni. A thut hmun zau zawng hi square meter sing hnih sang li a ni a, a pawn bang lam san zawng hi meter 48 a ni bawk. A mual zawl zau zau lai tak zau zawng hi meter 87 a ni a, meter 55 zau a ni a, bang a bang meter nga sang te a awm thluah bawk a, a luhna ringawt pawh chhuat zawl chinah hian 80 lai a awm nghe nghe, chung zinga 76 te chu entu mipuite tana dah a ni a. Lirnghingin sawi chhiat tum khan heng an luhna leh chhuahna kawngka te chu a chhe nual a, Colosseum chhim tawp leh hmar tawpah hian mi bik te thutna tur an dah bawk a. Enna tur atana hmun tha leh rem ber leh mipuite chim phak loha awmna a nih avangin helai hmuna thu pha chin te chu mi bik tak an ni tlangpui a ni. A sak nan hian a bang atan brick an hmang a, a thut phah atan leh a bang atan tiles an hmang a, cement hi a cheimawi nan an hmang a, a sakna lung ber hi travertine limestone a ni a, he lung an lakna hi Tivoli khua kuari ami Rome atanga mel 20 laia hla a awm an la a ni. Tin, he lung hi milim siam nan, a bang pawn lam siam nan leh chhuat zawl a awm a chhawng hnuai ho siam nan an hmang a, marble hmang bawkin marble hi Colosseum chhunga milim cheimawi nan leh ban te nau zawk siam nan te, tui hna in tura an lak luh dahna tur cheimawi nan leh a bang pawn lam chei nan an hmang bawk a ni. Lead leh terracotta hi tui lak nan leh sewer system atan an hmang bawk a. He ennawmna hi Roma sal an lei luh mi nuaih chuang zet ten an sak a ni a. Heng sal te hi Juda te indona chhuah hnua sal a hralh tura an man khawm te an ni hlawm a ni. A thenin quarry ah an thawk a, a thenin bungraw thiar na lamah thawkin bungrua an thiar a. A then chu a chhunga thawktu an ni bawk a, heng sal te hi chintawk awm lovin Lal Vespasian hian a chhawr hmiah hmiah mai a. A design leh engkim mai hi Roman architect, arts and engineer ten an thiamna sang tak hmanga an sak a ni a. An sakna a an senso zawng zawng hi chhut ngaihna awm tawh lo niin mithiam te chuan an sawi a. Chutih rual chuan Titus in Jerusalem a va run tum khan Jerusalem a thil hlu awm zawng zawng te chu la in Colosseum sak nan hian a hmang nia sawi a awm bawk. Italy a kal te chuan helai hmun hi an tlawh ngei ngei tih la kan sawi sual awm lo ve. Rome ti hming tha tu leh Khualzin te hip ber tu a nih avangin he hmun hlui hming thang tak vang hian Rome hian khualzin te hnen atangin sum leh pai a la lut hem hem mai a ni. Hmanlai thil hlui awm tamna a nih avangin thil hlui zirmi leh chhuimi te chuan Rome hi an ngaihlu hle a. Rome leilung khawilai hmun mai pawh hi laih thuk deuh chuan thil hlui eng emaw tal an lai chhuak thin niin an sawi bawk. Heng avang hian Roma thil hlui te hi an humhalh thain khawpui cheimawitu an la nih zel avangin Rome khawpui hi hma sang atang tawhin khawpui ropui leh chuai thei lo an ti hial a ni.